To the left I'll fly, fly, fly to the right I'll glide, glide, glide Oh and I won't worry, worry about a thing I'm gonna swoop down low, low, low Then I'll soar up high, high, high Oh and I won't worry, worry about a thing Tlang hrang hranga KNP zawng zawng te inzavaiin chibai kan buk che u. Vawiin hi April ni 23 sang 21 zirtawp ni Kristian naupang te puala ni pawimawh em em mai Kristian naupang pawl KNP Day a ni a, BCM Headquarters chuanin vawiinah hian KNP te tan helai Audio Visual Studio hmun atangin KNP tlang hrang hranga mite thlir turin programme a rawn buatsaih a, KNP zawng zawng te inawm hmuna min lo thlir theuh tur khan kan han sawm hmasa che u a ni. Kumin KNP Day thupui hi Thianghlimna tih a ni a, a hmasain Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 16. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ziak a nih kha. Awle, vawiin hian KNP Kristian naupang pawl chuan kum 78 a lo tling ve leh ta reng mai a. Kum 1943 April ni 23 atang khan Zosap Misis EM Oliver Pi Zoduhi kan tih thin kha. Pi Zoduhi leh Pi Rovite chuan Upa Committee in a ruat angin hma an la a, Serkawnah naupang puala inkhawmna mumal takin an lo neihpui tawh thin a ni. Kum 1967 Assembly chuan khawtinah naupang inkhawm neih ni se, General Committee in kaihhruaina lo siam rawh se tiin a rel a. Chutiang chuan tualchhung kohhran hrang hrangah an remchan angin naupang inkhawm hi an lo neihpui tawh thin a ni. Anmahni enkawl leh kilkawi hna chu BKHP te kutah a awm hmasa ber a. Sunday School leh Christian Education Department ten an in enkawl chhawk zar zar hnuah kum 2001 BCM Assembly chuan Fellowship Organization Department hnuaia Fellowship pakhat angin a dah leh ta a. April ni 23 hi KNP Day atana pawmin kum tinin BCM ni pawimawh te zinga pakhat a lo ni ve ta a ni. Awle tunah chuan vawiin KNP Day puala BCM Communications Department ten KNP tlang hrang hranga mi te an inlo thlir tura programme kan buatsaih te thlir hona hun kan hmang dawn a. A hmasa berah chuan zai kan ngaithla phawt anga Esther hnamte zai turin kan sawm dawn a. Esther hi Edenthar Unit KNP aiawhin a rawn zai dawn a. Esther hian kan chhungkua tih hla a rawn sa dawn a ni. Tunah Esther hnamte zai turin i lo sawm ang. Enteh Lalpa kan chhungkua hi zuala khurpui a kan pin mek. Lungna a awm lo. Luminain thla a zar ang si. Lalpa tel lo chung ka ding a van rap thlak e. Lalpa kan ngen a che min ti dam ve ta che. Kan chhungkua mimal tin nuna Lalpa thu sawi ang che. Sualna chi tin rengin min fan zo ta. Tin thar kan ngai a ni. Lalpa min din thar rawh. Chhungkaw thar min pe ang che. Lal Isu kan ngen a che. thlenna ah chhungkawn buai va ngai lo, fimkhur takin awm la, Lalpa nen chhungkua ni nang che. A tlai zawm hma ngeiin a bu than chang che. I fate tan tawngtai la, i manganna a ngaithla e. Bang lovin tawngtai la, Lalpa i tan a ding reng e. Vatin nge an ti i hriatpui lo a ni maithei, an paw lam nun dan te i hria lo thu pawh awm thin, ngun tang kin chhiar la i fate ke pe dan hi an tan tawngtai la huai tlai mai hian i fate tan tawngtai la i manganna a ngaithla e. Bang lovin tawngtai la, Lalpa i tan a ding reng e. Aw, Esther Hnamte kan lawm e. Tunah chuan KNP te KNP Day puala chibai bukna kan ngaithla dawn a. KNP Promoter PPS Lalhmingthangi Pi Hmingtei hnen atangin KNP te chibai bukna thu i lo ngaithla ang. Vawiin KNP Day sang kum 2021 a lo thlen hian KNP member zawng zawng te leh hruaitu zawng zawng te Mizoram Baptist Kohhran Headquarters aiawhin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin KNP Day lo thlen hian Kristian naupang te hlim tak mai leh nuam ti tak maia hun inhmang thin te ka mitthla ah a lo lang uar uar a, ka lung a lengin khua te pawh a har a, lung te pawh a chhe rum rum mai. Covid hri leng vangin nikum 2020 ah khan kan day hi kan hmang thei tawh lova, kumin hi Nghakhlel takin kan thlir laiin he hripui leng vang bawk hian kum hmasa lam te angin kan hmang leh thei ta lo va. Amaherawh chu hetiang karah pawh hianin KNP unit eng emaw zat ten ruahmanna siamin mahni inchhungah te leh pawn lamah te remchang ngaihtuahin Hruaitu ten ruahmanna siamin ke mahni unit remchan dan ang zelin KNP member te hnenah thil pek te insem a, tiang chuan hun inhmang hram hram dawn a ni tiin inbuatsaihna innei ni tih te ka lo hria a, ka lawm em em mai a. KNP member zawng zawng te leh hruaitu zawng zawng te chungah lawmthu Ka han sawi nghal a, vawiin KNP Day lo thleng hian KNP member zawng zawng te leh hruaitu zawng zawng te tan KNP te hmangaihtu Pathian malsawmna leh thlarau lam malsawmna a rawn thlen ngei theih nan ka duhsakna ka hlan cheu a. Vawiin kan day hi eng emaw ti kawng zawng talah Pathian kan hnaihna a lo nih theih nan KNP member zawng zawng te leh hruaitu zawng zawng te tan Lalpan malsawm rawh se. KNP te chibai bukna thu min sawi sak avangin. KNP Promoter PPS Lalhmingthangi Pi Hmingtei chungah kan lawm e. Tunah chuan Mizoram Baptist Kohhran Thurin sawi kan ngaithla dawn a, Durtlang Unit KNP atangin Liza Vanlalhriati kan sawm dawn a ni. Mizoram Baptist Kohhran Thurin puanchhuah Mizoram Baptist Kohhran chuan hmasang thurin te Apostle Creed leh Nicene Creed paihthla lova pawm zel chungin a hnuaia thurin te hi a pawm a, a zirtir bawk a ni. Kohhran mipuite leh hruaitu zawng zawng te chu heng thurin pawm tur hian a duh a ni. Pakhatna, Pathian lehkha thu. Thuthlung hlui leh thuthlung thar bu te hi Pathian thawkkhuma ziak thunung a ni a, a ziaktuten Thlarau Thianghlim tir leh hruaiin Pathian hnena tan dawn an ziak a ni. Chuvangin a bul tumtu chu Pathian a ni. Pathian thu te hi van lam zirtirna tha famkim, dik lo thei lo a ni a, chhandamna leh Pathian ro min relsak dan tur ziakna a ni. Kristian te insuihkhawmna leh innghahna laipui, rin dan te, tih dan te, nun dan te leh ngaihdan te tehna dik ber a ni. Pahnihna, Pathian. Pathian nung leh dik chu pakhat chauh a awm. Amah chu Pathian a ni. Pathian pakhatah chuan minung pathum, Trinity, an awm a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim te an ni. An vaiin Pathian famkimnaah chuan an intluk vek a, chanpual hrang hrang neiin inrem takin an thawk ho thin a ni. Amah chauh chu kan rin, chibai kan buk chu a ni. Pa, Pa Pathian chu chatuan mi, danglam thei lo, roreltu chungnung ber, engkim siamtu, thlarau hmun tina awm a ni. Thianghlimna ah te, thutak ah te, finna ah te, chhanna ah te leh hmangaihna ah te a famkim a, chawimawina leh hmangaihna zawng zawng dawng tlak a ni. Fapa, Isua Krista chu Pathian Fapa mal neih chhun a ni a, Pathianin khawvela a rawn tir a, mihringah a lo chang a, amah chauh chuan Pathian chu tisa a lo chang a ni. Amah chu Pathian leh mihring dik tak a ni a, sual erawh chu a nei lo. Thlarau Thianghlim thil tih theihna in nula thianghlim marin a hring a, Pathian leh mihringte inremna turin amah ngei inthawina famkim atan a inhlan a, Kraws-ah thi a, phumin a awm a, ni thumni ah mithi zing a ta tho leh a, Pathian ding lamah khian a han thu a, Chuta tang chuan minung leh mithi rorel sak turin a lo kal leh ang. Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim hi Pa leh Fapa atanga lo chhuak Pathian dik tak a ni a. Ani chuan mihringte chu an sual zia leh an chunga hremna lo thleng turte a hriat chian tir a. Krista hriatna lamah an rilru tivarin Krista duamna a tarlang a, Lal leh Chhandamtua pawm turin a pui a, rah tha tinreng chhuah turin a thawhsak thin. Pathumna, mihring, Mihring hi Pathianin a anpuiin a siam a, mipa leh hmeichhia a siam a ni. Pathian pawl tur leh a thu awia rawngbâwl tura siam kan ni. Mihring zawng zawng hi bul hmun khata siam vek kan ni. Palina, mihring tlukna, Mihring chu Pathianin a anpuiin a siam a, nimahsela Setana thlemna awia tih luih vang ni lova, ama duhthu ngeiin Pathian dan chu a bawhchhia a, thianghlimna leh felna dinhmun atang chuan a tlu ta a ni. Tichuan a nih phung rengah Pathian danin a phut thianghlimna chu a nei ta lova, sual lam awn sa reng a ni ta. Chuvangin chatuan chhiatna a thiam loh chang a ni a, chhuan lam tur reng nei lo leh humhimtu nei lo a ni ta. He mi avang hian mihring zawng zawng chu misualah kan tlu chhe ta, misual kan lo ni ta. Pangana, chhandamna. Pathianin Isua Kristaah chuan mi zawng zawng tan chhandamna chu a thlawnin a siamsak a. An sualte sima Lal Isua Krista Lal leh chhandamtu a pawm apiangte chuan chhandamna chu an chang a ni. Chhandamna changtute chuan khawngaihna avangin chhandam niin hriatchianna pawh an nei thei a ni. Parukna, Krista tlanna, misualte chhandamna chu Pathian khawngaihna hnathawh vek a ni a, Pathian Fapa intlanna hna thawh avanga lo awm a ni. Ani chu Pathian duhzawngin mihringah a lo chang a, sual erawh chu a nei lo. Thuawi taka Krosa a thihna leh thawhlehna chuan kan laka tlanna famkim a siam a, amah chuan Pathian famkimna chu a kim vek a, kawng tinrengah chhandamtu nih a tling a ni. Pasarihna, Piantharna, Piantharna hi Pathian khawngaihna hnathawh a ni. Mi piangtharte chuan tun hma lama an la neih ngai loh, nihna thar leh thlarau lama nunna thar an lo nei a, Krista a siam thar an lo ni ta. A rilru put dan a lo thianghlim a, a duhzawngte a lo danglam a, Sualin a chunga thu a neih thinna te chu tihchhiat a ni a, sual ngaihnaah mahni inhmangaih thin chuan Pathian ngainatna leh thianghlimna a lo nei ta a, chutiang danglamna chu chawp leh chilin a lo thleng a ni. Chung chu Pathian thil tih theihna hnathawh a ni. Felna rahah te, nun thara nunah te hmuh theihna lang chhuak thin. Pariatna, simna, Simna hi Thlarau Thianghlim hnathawh zara Pathian lama mimal nun inlamletna hi ni a. Simnaah chuan Pathian pawikhawihna leh Thlarau lam chhiatna thlentu sual avanga lungngaihna a tel a. Misual nih inhriat avanga inngaihtlawmna te, ngaihdam dila tawngtaina te, sual huat tak meuhna leh kalsan duhna te, thil tha lo leh thianghlim lo laka inthiarfihlim vek duhna te hi a ni. Pakuana, rinna, rinna hi Thlarau Thianghlim hnathawh zara mimalin Krista chu a inthawihna leh a lal leh chhandamtu a pawmna hi a ni. Rilru Rilru leh thinlunga Krista pawmna leh amaha inghah hmiahna hi a ni. Chu chu Pathian thutak hriatna leh a dik ngeia rinna atanga lo awm a ni. Rinna hi thil beisei te a awm ngeia hriatna, thil hmuh loh te hriatfiahna a ni. Sawmna, thiamchantirna, Krista ringtu apiangte chu Pathianin thiam a chantir a, mi fela a ruat a, chu chu malsawmna ropui tak Krista chanchin thain mihringte hnena a rawn thlen chu a ni. Thiam chantirnaah chuan sual ngaihdamna leh felna avanga chatuan nun pek tiamna a tel a, thil tih avanga hmuh a ni lova, tlantu thisen rinna avanga a thlawhna dawn a ni. Chu rinna avang chuan Pathianin a felna famkim chu a thlawnin min pe a, tichuan thlamuanna nasa takte, duhsakna te Pathian Tunah leh chatuan atan kan mamawma sawmna tinreng min pe a ni. Sawm pakhatna, Fa a siamna, Fa a siamna hi Pathian khawngaihna in Krista zarah amah ringtute hnena a pek a ni. Fa nihna thlarau chu kan thinlungah a dah a, Pathian chhungte zinga chhiar tel kan ni ve ta. Fa kan nih chuan roluahtu, Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni. Sawm pahnihna, Tih thianghlimna, Tih thianghlimna hi ringtuten Pathian duhzawnga thianghlimna kan channa a ni a, piantharnaah a inchan a, ringtute thinlung chhunga thlarau thianghlim hnathawh avangin a chhang zel a ni. Thianghlimna kawngah chhan zel nan hengte hi a pawimawh. Pathian thu, mahni inenfiahna, mahni inphatna, inven thatna, tawngtai, Pathian ngaihsakna lama insawizawina leh Pathian duhzawng hmaa tih tur awm apiangte tih zel hi a ni. Sawm pathumna, mi thianghlimte venhimna, Thlarau Thianghlima piangtharte chu Krista nen an inzawm tlat avangin venhim an ni. Tluchhe derin an boral lovang. Pathian thil tih theihna a tih chak an ni a, sual leh thlemna te chu chhel takin an tuar chhuak zawk thin. An thatna turin Pathianin a enkawlin a vawng tlat a ni. Sawmpalina, Kohhran, Kohhran chu Kristan a thisena lei, Isua Krista ringtute inpawl ho, Krista taksa a ni a. Pathian chenna tura Thlarau Thianghlimin a remkhawm, baptisma leh Lalpa zanriah tha taka hmangtu a ni. Pathian thuin a sawi ang a, a dan thianghlim zawma Thlarau thilpek a chante hmangtu a ni. Isua Krista chhandamna chhunzawm a, Pathian ram entirna leh hmanrua ni tura din a ni. Kohhran puipanghet te chu Pastor leh Upa te an ni. Sawm pangana Kohhran mite tih tur, ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhrana insuikhawm a, Krista thil servawn that te, Pathian chibai buk leh a thutaka inchawm te, Krista chanchin tha la hre lote hnena hrilh a, Krista hnena midangte hruai hi a ni. Sawmparukna, Baptisma, Kristian baptisma chu Lal Isua ringtu, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga tuia hnimpila kan chan hi a ni. Hei hi Pathian thihna leh a thawhlehna kan tawngpui a ni tih a entir. Sual thihsana Krista thawhlehna nun rinna a tawngpuitu kan nihna leh a hnung zui tura kan inpekna entirna a ni. Baptisma chang turte chu sual sima Lal Isua ringtu an ni tur a ni. Sawm pasarihna Lalpa zanriah Krista taksa leh thisen entir nan chhang leh wine ringtuten an chan hi a ni. Lal Isua'n an tan nun a pe tih hriat reng nan an tih tura ruat a ni. Hei hi Pathian khawngaihna an dawnna a ni. Ringtuten Krista a thihna a chanvo an neih te, a thihna leh a thawh lehna a nunna an neih te chu he Lalpa zanriah hian an entir a ni. Lal Isua nena inpawl hona a ni a, a rawngbâwl tura inpekna, inpek zelna tih lanna a ni. La lo kal leh hma loh chuan an tih thin tur a ni. Sawmpariatna, Mifelte leh misualte, Mifelte leh misualte chu nasa takin an danglam a ni. Mifelte chu Pathian Thu awi avanga Pathianin thiam a chantir te an ni. Misualte chu sual sim duh lova thiam loh chang an ni. Heng mite hi Pathian min hmuin misual leh an chhe dawng an ni. Mifelte chu an thih hnuin an thlarau Pathian hnenah a awm a, misualte erawh chu an thih hnuin an thlarau mithi khuaah hrehawm tak tuarin a awm a ni. Sawmpakuana sawrkar, Mihringte a huhova tha taka kan khawsak theih nan ram rorelna sawrkar awm hi Pathian ruat a ni. Chuvangin kan ram roreltute hi kan tawngtai sakin An thu pawh Pathian thu nena inkal loh chuan kan zawm tlat tur a ni. Amaherawh chu Lal Isua hi lei leh van lal ber a nih avangin kan thinlungah roreltu lal ber a ni tur a ni. Sakhuana lam thila inrawlh leh inhnamhnawih hi sawrkar tih turah kan ngai lo. Sawmhnihna, Lalpa lo kal lehna, khawvel hun hi Pathianin a la ti tawp dawn a, chumi hunah chuan Lalpa Isua Krista chu a mi thianghlimte hruai turin ropuina nasa tak nen van atangin a lo chhuk ang. Mithi te chu thlan atangin an tho vang. Mi zawng zawng mithi leh minung te chu rorelna hmaah kan ding ang. Mifel te leh misual te thliarna a ni ang. Misual te chu thiam lo an chang anga chatuan hremna an lut ang. Mifel te erawh chu thiam an chang anga chatuan ropuina ah an lut ang. 21 na, taksa thawh lehna. Pathian lehkha thu chuan Isua chu mithi zinga ta a tho leh tih chiang takin min zirtir a, a zalhna thlan a ruak a, chhinchhiahna tam tak hmangin a zirtirte hnenah a inlan thin. Krista thawhlehna chu ringtute thawhlehna hmahruaitu a ni a, thih hnuah mihring taksa chu vaivutah a kir leh a, mifelte thlarau erawh chu a petu Pathian hnenah kal nghal a ni. Nikin niah mifelte leh misualte thawhlehna a awm ang. Mifelte tho leh taksa chu Isua taksa ropui leh chawimawia awm ang khan a awm ang. Misualte taksa erawh chu chawimawi lova kaihthawhin a awm ang. Ka lawm e. Liza Vanlalhriati, Durtlang Unit KNP, Mizoram Baptist Kohhran Thurin thiam tak mai a rawn sawi avangin kan lawm e. KNP te pawhin Mizoram Baptist Kohhran Thurin hi kan thiam ve thei vek a ni tih hriain in lamah khan lo vawn ve vek kan tum dawn nia. Tunah chuan zai kan ngaithla ve leh thung dawn a ni. Stacy Punte, KNP Kanan Unit, Salem Lunglei zai kan ngaithlang a, Stacy Punte hian Emau dai reh tih hla a rawn sa dawn a. Chuan Stacy Punte zai zawhah hian recitation sawi turin KNP Zotlang North Unit aiawhin K Vanlal Engmawi kan sawm nghal ang. Chu ni aliam zan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm 39 chang khat atanga chang 12, Pathian engkim hretu leh a enkawl zui zel dan. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka chhut leh ka din hi i hre thin a, ka ngaihtuahna hi hla tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a, ka awmdan zawng zawng hi i hre vek a. Ngai teh, Aw Lalpa, nangin i hriat fai vek loh chu. Ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a. Chuti kova hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a, ka phak lo a ni. I thlarau hnena ta hi khawiah nge ka kal ang? I hma ta hi khawiah nge ka tlan bo ang? Vanah han lawn ila chutah chuan i awm si a. Seol ah mutna siam ila ngai teh chutah pawh chuan i awm bawk si a. Zing thla zarin tuifinriat tawp daih ah vawm ila chutah pawh chuan i kutin mi hruai anga i kut ding lamin min chelh dawn si a. Thimin mi khuh bo tlat se, ka vela eng hi zan thim ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah a hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi thuhmun reng a ni. A thu thianghlim kan sawi te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Aw, Stacy Punte leh Ke Vanlal Engmawii te kan lawm e. Tunah chuan zai kan ngaithla ang a, Rosangzuali, KNP Zotlang North Unit aiawhin zai turin kan sawm ang a, Rosangzuali hian ka nu ka pa min tawngtai tir rawh tih hla a rawn sa dawn a ni. Tunah Rosangzuali zai turin kan sawm e. Min hringtu kan nu le pa dam chung khuasak ngaihtuahin i tlan thin maw? Mahni duhzawng tia fate hlimchhia thin te u, i fate boral hin phal bik em ni? Pathian laka in ro chan kan ni a si. Kal dan min zirtir la, Isua chanchin min hrilh la, kan boral lohna min tawngtai sak rawh. I fate tan tawngtai vawiin zat nge maw i lo kun thin le? Hremhmun lam tluang zuah ka liam mai chu phal bik su. Tunah chuan zai kan ngaihthlak chhunzawm leng a, KNP Zotlang North Unit atangin Deborah-i zai turin kan sawm dawn a, Deborah-i hian kei leh ka chhungte tih hla a rawn sa dawn a ni. Tunah Deborah zai turin kan sawm e. KNP te hian hla kan nei a ni. KNP tam zawk te chuan kan hre lo pawh a ni mai thei a, tunah hian zaipawl thiam deuh mai KNP Serkawn Unit te zai turin kan sawm dawn a. Keipawh ka naupan lai chuanin ka zai thiam lo thei lutuk a, zai thiam ve hi ka chak em em a, mahse ih tia khawmpuiah te inkhawmnaah te hianin ih keimah chauh hian ka zai ngam si lo a, ka zai thiam lo em avang hian group zaiah te KNP zaipawlah te chuan phur deuhin ka tel a, nuam ka ti em em thin a ni. Chuvang chuanin nangni pawh nangmahniin in lo zai thiam lo a nih pawhin zaipawlah te group zaiah te inhotuten an lo telh ve che u a nih chuan phur deuhin in lo tel ve thin ang a, KNP hla te pawh ngun deuhin in lo ngaithlang a, in lo thiam ve theuh dawn nia. Tunah chuan KNP Serkawn Unit te KNP hla sa turin kan sawm e. Serkawn Unit te KNP hla mawi leh thiam taka an rawn sak avangin kan lawm e. Kumin KNP Day thupui kha kan la hre reng em aw? Thianghlimna tih a nih kha kan la hre reng ang tirah u. Pathian hi a thianghlim em avangin keini naupangte pawh hi Pathian hian thianghlim ve turin min duh a ni. Kuminah hian nikum lamah pawh hri avangin KNP Day-ah keini KNP te chuan biakinah te pungkhawmin hun kan hmang thei lo va, amaherawh chu Kan kohhran hruaitu ten min ngaihsak em em a, kuminah pawh hian thupui thianghlimna tih min rawn thlan chhuah sak a, thianghlimna vanram kan luh ve theih a, Pathian anga thianghlim kan nih ve theihna turin kawng thum pawimawh deuh deuh thianghlim ve theih tura kan tih ve theih tur min rawn then sak a, chung chu kan program tih tawp nan kan rawn sawi dawn a, KNP naupangte khan uluk deuhin in lo ngaithla dawn nia aw. Thianghlimna kawng thum te kan sawi dawn kan tih tawh kha. Pakhatnaah chuan Thlaraua thianghlimna a ni. Thlaraua thianghlimna. Isua thisen avangin amah ringtute chu kan sual zawng zawng Pathianin min ngaihdam sak a, kan thlarau nun Lalpan a ti thianghlim tawh a, chu chu Thlaraua thianghlimna a ni. Aw. Pahnihna, Pahnihna chu Rilru thianghlimna, rilru thianghlimna aw. Kan rilru hi a thianghlim tur a ni. Mi itsik te, mi huat te, mi rel te Pathianin a phal lo a ni aw. Pathian kan hmangaih tur a ni a, midangte pawh kan hmangaih tur a ni. Kan unau te, kan nu leh kan pa te, kan thian te, kutdawh te, mi rethei te pawh mi zawng zawng zingah an tel avangin Kan hmangaih vek tur tihna a nih chu. Hmangaihna chu rilru a thianghlimna, point pahnihna, rilru thianghlimna a ni. Aw. A tawp ber pathumna ah chuan taksa thianghlimna, taksa thianghlimna kan tih chuan kan hrethiam deuh vek ang ti rawh u. Kan taksa hi thianghlim takin kan enkawl tur a ni. Engtin nge kan taksa chu thianghlim takin kan enkawl thei ang? Kan inbual fai anga, thawmhnaw fai kan inbel anga, kan ha te, kan ka chhung te pawh fai takin kan enkawl thin anga, zing thawhhlimah te, chaw ei khamah te, mut dawnah te kan ha kan nawt thin tur tihna a ni. Tin, chu mai bakah chuan kan taksa chauh ni lovin kan in leh a vel te, kan inbul te, kan thiam ang tawkin, kan theih ang tawkin kan tifaiin kan enkawl ve tur a ni. Tin, kan taksa a lo thianghlim chhunzawm zel theihna turin kuhva te, meizial te, zuk leh hmuam te, zu leh drugs lakah te kan inthiar fihlim tlat ang a, tichuan taksa thianghlimna chu kan lo nei thei dawn a lo ni. Khang thianghlimna kawng thum kan sawi te kha zawm harsa lo tak tak vek an ni a, Kristian naupang pawl tlang hrang hrang ami te khan lo chhinchhiah tlat ula, kan zawm theuh anga kan nunpui theuh dawn nia. Awle, khati zawng kha vuiin KNP Day puala BCM Communications Department ten tlang hrang hranga KNP te puala program kan rawn buatsaih theih te chu an ni a, thlirtute KNP te inzavangin lawmthu kan hrilh a che u.